Congress Ministry Home Minister kamu kakan puron itihau te angu Congress lalu vete ka tiamin na sama masengin kangoro lalu kai kini dia kan itu ada vekim prima cuan mo politics min an khel du don ani chuan an that lai hun nge ya ram len sam tan an tok tur ngai an that lai nge in ram an mai don chuan politics an